tuna chuanin Isua hmelan na sign chi hrang hrang tarlan na kan thlir ho dawn ani Isua hmel chu i hmu thei angem van sang lam huya chhum i hmu chuanin Isua hmelang tak i hmu ang hei hi siam chop iti mai theya ma se siam chop ani lo ani mi thenkhatit na van sang an lak lai an lak fu ani heng te po hi siam chop ani lawa Isua din lai chhum jing din lai anga hmu ani Jake na a siam chop cross lem po hmu ani Itlak ve thungi chu Philippines rama an lak fu ania tia ang thlak dang dai tak khi voi khatma la fungai lawa makpo atereng ni ala photo hianin ama point oilo hial zoka ma se edit chop ani boxi lo makatikop maya photo atang hianin Isua mel chui mutonga ithin lungin Isua tak tak tin ilo theyang min lo like saka min lo comment a min lo subscribe ngei turin ka nge na cheu chuanin adang po video nang dai tak tak le munom tak tak te po ron ti chho zel ka tumang